khowela hian hmun mawi tak tak le maksak pui mai kan hmu phak pialama hian a awm teuh mai a nung cha zinga pawh phai zawl leh ramrem tak tak a khawsa a nawm rualin kham chheng che tak tak leh lo awm pui mai a khawsa a nawm ve bawk ke ni Mizoram a cheng te ngei pawh hi phai zawl leh hmun rem zawk a khawsa tan chuan hmun chheng che leh mak tak chu tling ve nge yang chuti rualin a mi cheng te chuan tun hma kan lo khawsak than na ani wangin ngaya kan nei ve mai bawk heng mi te hi ilo hre tawh ngaiem chaina ram hmun pakhata pawl pakhat te ei zawn na le ni tin mai an hna thawh na kham pang chheng chhe le hlawm em mai chu chung ko harsa le ra thei te pawh ni la mi tam tak chuan ni tin mai a kan chung te che tlatna le ei zawn na tan tiang ang hmun hlawm le tri bayam chu kan thlang thei kher awm lo ve chung hna thawk mi te chuan zing dar ruk atangin hna an thawk tan thina tlai dar ruk thleng rakin ni tin hna an thawk thin ani a harsa in hau tak hle ang ti a hriat theih ani ni lengin patling pakhat hian 500 yen an hlo thina chu US dollar chuan dollar somsari ani ve thunga chu India paisa chuan cheng sanga zare somni pakwa vel bor ani ve thung ani hetiang zat hi ni lenga mi pakhatin an hlo tlang pui ani a tiang chuan ni chuak chherin kham pang sang le hlawm tak taka te chuan thing hmang te chuan kong an siam ta zui thin ani ang kong siam hi plangrod an ti maya plangrod tin kan lam taw mai don ani plangrod hian tlang sang pui le kor rom thuk tak tak te paltlang thina man lai huna anin kalpona tangkai le hlue mai ani a in kalpona le ve fa na ta na an man tam berane tlang pang khok rok le rual rem lo pui mai te chu ang kher ta thina chung ang kher kwa ka te chuan thing an kong siam na ta na thomol kan ti don nge aza tur chu thuk takin an vak heng lut ta thina nget taka an vok rem nuwa a chunga chuan a chhuat tur chu am phale ta thina ni ti chuang ke kaltan pokal nom le harsalo takin an siam ta thina ni khowelo changkang chhoje lo wang le kan society thang chhoje la chung plangrod chu tourist hipna ta na tangkai le poimo takaloni chhota zela chutiang ni tak zela chuan a tangkai na pia lama a hmunom na le a moina te mi te hi thei turang bera duan alo ngai chhole ta zela hetiang na plangrod kham panga kong siam na he ari sa sangi mema nun thap ngom te tan lo chuan thongot chi po ni in a lang lo ve an chet le na mun hi a chheng chhe in a sangi maya na thok pareng an ni bok ka wangin in ven hin na lampo ngai to chia marem lem lowang an in ven hin na te chu chawrawin an experience len ton thret chu an in hliam na le che sual na laka an him na na satak atling ani chu ba ka chuan tlak dal holam deuh tak chuan steel pipe le thing to khom te chuan an siam ve boka chuti lai chuan mun tham zo ka chuan chutiang chu an siam lem lo chuti chung chuan chulai hmuna chuan na thokin an che bor ta thin ani mong chu zave du ngatang noi lam atanga han thlir chho phei chuan ra pom tak hi nir ngot mai a ma saber hi a boi thlak lai tak a hlawm lai tak chu ni a an vei vana le ra chan siam turte an hna chhun zom turte hian hruya in khaya vain hlin chu angai te thina a bak chu kong dang om chuang lo ani a hmor atanga hnoi lam han thlir thlak phei chuan mitam takta chu lu hai in an tal boi nge yang tirin thiam thei ani chuti lai ro chuan chu huna na tokte
cliff maker professional ho tan chuan khum hnoi biang le kan thung ani in chong sang le building sang tak taka han tei vel nen chuan te khin chi ani lova an ke pen tin mai step tin mai chu phim khur thei patopa phim khur ngai vek ani plengro siamna hian a hmun hmai dang lambi ke mawang hian khol changkang le manro thapui pui mai te chu man ngai na om lova kham pang sang pui mai ni wangin man ruwa han che kholte arem lem lo boka thil rap thak le hlom me pakhat chu hetia an na tholai hian tlang pang sang tak taka lung then khate chu nget lo tak tak ten lo om ve boka chung lung nget lo lian pui me te chu aron tlak thina wangin che sual na chan si asangi me maya chu helai muna an na thona muna thil hlom le rap thlake me mai pakhat chu ani lengro siamna hian amun ma he dang lambi ke mawangin khol changkang le manro thapui pui te chu man ngai na om lova an man ruwa an materials te chu mi hringin film khur taka step by step a chhop angai ta thin ani fit sang tam taka sanga chuan postcard khat tlate chuan cement an chaw sa te chu anin hlan chhawng ta thin ani tiang taka hlawm le che sual na chan sange me mai mitam takena an ti ngam lo tur le an tho du reng lo tur ni ma sela chung chaina mi te ho ma chuan ma hlawm le har sa om chuang lem lova enganga har sa le haul tak po ni se an ma chon rap mai thin ani topa chuan a solution an hu chhuak vele ta zel mai thina hei hi Chinese ho danglam na le an ro pu em na pakhat chu ni langro tan siam lai hian safety guard le man ru tha an mangai lem lova thing te chu atlang puin an tron khoma tiang chuan zoi malam an pan ta thina ni langro siam na hi a hlom ema van doi thak taka ilo che sual pala ilo tlapal ani hlau chuan van ni na sang bera po ike som vek mai do na ni